tha in mindel ziak tu joana tluangpui mar zote mani chu ka office len na pakhata hian ton riat chungchang an lo soi howa keila ka tuin zong tak alo ni ve sel pok nen chung patling lo thu khom ka pa tarwal ho chu ka ti ti pui ve ta alom an zinga pa pakhat la upa vak lo ka ti don nge ka soi thiam chi alo a mel en kha chuan kum somruk pasari borvel chu ani ka ring thingtlang kho pakhata an jinna chanchin a soi alom kan ngai thla thapa ama soi angin kan soi chhun zom tawng kum sang ni som pani kha ani a how to ten mintir na anga kal kan ni a atir chuan ka hre ruang reng khop mai ma se kaldona ka hre ang a in a mun han thlen chuan a hu phur om loin anuam ruang reng khop mai aizol mi kan ni ti chu a hriat thei thin khop maya min lo don sandan kha kan phu lo kan ti don nge kan phu jok po ka hrelo parthi tinen min lo muaka chief minister ang maya min lo chei bolin roi puite an lo siam ani chu ke chuan hetiang te hluaya lo in welcome chu kan phu lol lo aza thak jok ti in ka thian pa ka kalpui bula chuan ka ti a ka thian pa po chuan ningot mai mi ro pui kal te po kan ang rum rum mai alom ati ve boka an khwa chuan IB hi an nei ve a tlema mi changkang deuh thlenna ti in an lo chei bol ve a en kol tu chokidar te po an lo om thlap bokani ta chuan min thlen tir a mi pathum kan ni a room khata min mutir an tuma ke chuan room than ka du dewa chuan IBP alok veilam panga chuan an thlan mol zol tap mai chu alang war thei nge nge a chu lampanga room chu tala lian pui hian a in kal bur maya ke chuan an chukidar ne na chuan heta hian kariak ange kan ti chu an chukidar chuan ka ho chunga min en pa chuan kapu so chu kan hongai to lova ati a ke chuan makti tak chuan engwangin mo kapu har satna a omami boina a omem ni kariak du kati chuan kariak du ani mai ani kati venga ta ani le le kapu i riak donia ma se har satna i to chuan in dem lova tiang o ti chung chuan cha bi ala a honga kan thom no te chu kan da lu ta a tlaya roi pui kan han kila nuam po kan titlang hle mai chumi khwa a chuan kar khat cham tura ti kan ni a rin a in a khwa anom wang le a kot thler le ruam zolte ka mu khan kalung alena naupangte kan ni laya kan tual chai lai velte ka ngai to chuaka ka ta po ati chuak rum rum mai cham le zel po a chak om khop mai ka kaldona ka hu phur te reng nen ka tiril ru rau rawa ka ruma chuan zan ni zen zon ka ri nu chuan a zan thumna chuan thil dang lam tak ka tong ta a makpo ka ti khop mai khamizan a zan thumna kamu kha zan dang ain a bo ro kha tlemin arit dewa awap de ulek boka chhun lama khwa that em awang le kan khom dan kha awang puilung len ni khwa em awang chuan awap tura ka ngai ngota chhun lama nalama kan kalawang le na kan thorim deuh awang chuan kalo chaw ve deuh bok nen kamu hil ma a ma se jing lamdar ni borvel nita in ka hria ka om dan dik lo awang chuan ka har hlola ka rizai sin chunga chuan mindel tu om ang mai hian arit em ema ka rizai sin lai lim ka tumpo chuan a hlim theilo ka soi thiam dan chuan lungtum rit takin mindel bet ang vel hi ani atir chuan launa em po ka nei lowa ka thin arim hlur jok athim box si nen ka mu chiang theilo ma se thlaengin ka mut na pin dan chu tlemin aron ena chu tatang chuan mi hring ruang am chu ani ma se alien khop mai paliana anti thin ang maya ruang am lian tak ani chutia ka muthut chu ka in sep kang dora launa in min mana ka multhi adinga ka mor ta chuai maya ka chunga chuang chuan mindel bedroom boxi achang le a han room le huk thin patlinga pumpa to khatianga ka om kha kala hrengai lo reng reng ka vai khat ton na ani a ka hlau chu ani ta ber mai ka kut khur saidar tar chung chuan ka kut veilam chu han lek chua ka khum sira light chu on ka tuma ka khur na sa boxi nen ka chi ai tan chu ani de ber mai la uruk to sa nak alaya ka kut theile theilowa ka phar chua po chu
ka ban re ka hian aron man chot le nga la min han room khum tak tak mai ni chu a mel po mu theilo lim thla ringotina khatia min han soi sa chu hre om ka ti ngei mai chokidarin har chatna i to chuan min dem suang che ati te kha ka hre chuak rum maya ka thla a phang na sa a thlan tuin min bual hu sei zui to mai boxi nen min tran pui tu tur mol ka ngei to a tu emotalin ka thom an riat theinan ti in ka ke tal leng chua ka mut na bang kha tlo dop mai hi ka cha ka ma se chu la chu engma omzia a omlo ka ke chu vurin a me khong ang mai hian a khong au mai boxi ti ngei na chu awang te e theini se chungleng sawa te anga thla neya tho chu dai ka na brum mai min pui thei tu tur ka van mamo tak em ka ti phong maya min del be na ari to te lul nen ka ban rek na tok taka a mer le zel khan ka tur ati zo vek to a chuta sit zong ka boi tan ta a ka han au chu don la in ka o chu a chuak thei der lo mai le nga la ka a chi thlata zoirat chawin a chuak theia engma ti thei ka nei lo ka ril ru a pathian au mai ka ril ruk ta a ka o chu chuak thei lo ma se ril ru a tong trai na chu ka nei ta a chu ka tong trai na chuan chung nam beng a thleng ta ania nge chutia boi le chi ai taka ka om lai chuan ri rop ka ria a ka mut na khum chu a on zoka ka pia tuk verda thalang po chu a ke chuai mai boka chuti rual chuan ka room kongka ron in hong ri rop nen ka thian te pani le chokidar an ron tlan lut ka mu a chu bak ka hrazui to lo ka thian te chuan doctor te an lo ko ni in ka han har le chuan min lo bor lai laya ni chuak po a lo kang sang wa to le nga la ka thian te chuan i room thom kan ria a i lo talin i lo in leng vuta i ban i lo vai na salutuka tu nge in sual pui in ayami min lo ti nge a kei chuan a zana ka om dan zong chu jep then po nei lo chuan ka soi ta vek maya chuta an chokidar pa chuan sangni panga kum khan vai palian pui hi kan khua hian na thok tur in anau te nen an ron zina anau te zinga mi chuan an ho tu pa an boss pa nu pui chu alo ui re thin ani ti an in man chuak le ta si a i om na pindan kha chu an boss pindan ani thina anu pui ui re tu pa chuan tura rai hlumin atlan bawlom khata tang khan kha pindan lu tu te apiangin boina an tok thina chu wang ania ka kal tak tlat ni nangla palu lul tak helo ni ve boxi boina i to lo kha ka du thu sam ani asin ma se min nor lui si a ka hon sak che ani kha khongai takin min dem suang che o kapu ti in alu akuna ni e ani na taka chuan kalu lul wang ani e ka ti pal min ngai dam don nia ti in thupa te ka choya ngai dam te chu ka dil ta zo ka kan cham chung chu ka thian te riana ka in son pheita a engma ka tongin ka tok to lo kan ho nu thlengin ka ngai to a naw pang ho po hril chuang lovin kan nu chu ka hrila kan nu po in ilu lul wang ani chu min ti sak ve khau mai ani tun thleng hian kha thil ton le atan po a ka du to lo chu ka thin lunga hian alariak rangani ka ngai to chua chang apiang hianin launa in kala khat tang thin ani ti in min hril ani he thu ziak tu hian thuron toite min pe a milu lul ni a in thian tha te le midang te thuron che chu pom jok la a hun taka pathian ko ai chuan bel reng jok ang che chu ngai thatu te tan ka thuron che u ni ro se ti in thomin cha ani ngai thatu te jong in zawai chunga lom thu kan soye